Mizo chhul chhuak zinga entertainment khawvel luhchilh thuk ber la ni rih. Laldawngliani, Evelyn Rose, Iggy the Eskimo, Iggy the Inuit tia khawvelin a hriat lar chanchin kan sawi tawh a. Guitar perh thiam hming thang Jimi Hendrix nen an inngaihzawn dan te, khawvela ben ropui ber mai zinga chhiar tel dintu Pink Floyd band khaipa ber Syd Barrett nen an inngaihzawn dan te leh an album cover hnung lama saruaka lo lan ve vanga lar tak hluai dan te kan sawi tawh a. Iggy hian chanchin a lo ngah na ngiang mai, tun tumah hian kan rawn chhunzawm leh dawn a ni. Laldawnglianin rockstar leh guitarist ropui tak tak a kawp lai khan Ruihhlo chi khat, Lysergic acid diethylamide an tih mai, LSD tih an koh mai thin, a larin a hluar em em a. Khang hun lai khan Europe leh USA ah khap a nih loh vangin damdawi dawrah duh duh a lei theih thu kan sawi tawh a nih kha. He ruihhlo pakhat LSD hian mihring te ngaihtuahna nasa takin a ti danglam thei a. Chuvang chuan hallucinogens tih zinga an chhiar tel phah ve a ni. Miin LSD a ruih chuan zel ang deuhin a awm a, hallucination an neih phah ta thin a ni. Chumi awmzia chu mumang ni si lo, a tak ni chuang bawk si lo, mumang leh tak inkar velah an leng a ni ber e. An ruih laia an thil hmuh leh an thil hriat te, hlimna lam leh lawmna lam te, thil danglam tak an tawn te kha thil tak tak emaw an ti a. Mahse thil tak tak ni loin an rilru leh an ngaihtuahna in a siam sak chawp vel mai mai a lo ni zawk thin a. Zel ang mai an awm laia an thluakin a phuahsawp chak khawvel chu trip tiin an sawi a. LSD an ruih hnu hian an rilruin a fan nawmpui dawn nge a hrehawmpui dawn tih hriat lawk theih a nih loh vangin LSD trip chu risk lak ngaia ruih a ni. An thluakin a lo dawnsan dan a zir emaw rilruin a lo siam chawp fan ngai loh ramah chuan an zin ta a. Chu trip a fuh tum chuan nuam vawr tawp an chang thin a, a fuh loh tum erawh chuan ramhuaiin a man a, hrem hmunah a hnuk lut dawn nia inhriain hlau hlawpin an tal a, a nih loh vek leh an taksa chu thunun theih loh khawpa chakin a thlawk kual a, chhiatna rapthlak tak tawng tur nia inhriain an tap chiam thin. Chuvang chuan LSD ruih hi a trip to the unknown tiin an sawi thin reng a ni. A zir miten an zir chhuah danin LSD rui thin zingah hian thlawk the maw intia inchung sang atanga thlawk thla nunna chan ta an tam hle. A thawh fuh chang erawh chuan thil ropui tam tak an tih phah a. Pink Floyd rimawi phuah chhuah ang chi hi psychedelic rock a ni tih te pawh kan sawi tawh kha. LSD bakah hian marijuana, Mizo ten ganja kan tih mai thin hi a lar em em a. Ganja an ruih lai chuan an rilru an sawr bing thei em em a, chuvang chuan thu leh hla ril tak tak an phuah chhuah theih phah thin a ni. The Beatles hla Lucy in the Sky with Diamonds tih pawh hi Ganja in a hrin chhuah kan ti thei awm e. LSD leh ganja hian thil tha thlen ve mah se an taksa in a tuar in a haw em em a, reilo te an chhiat pui mai thin. Pink Floyd band dintu Syd Barrett-a ngei pawh kha a bandmate ten an ban ngai hial khawpin a lo awm phah tawh a nih nghe nghe kha. Chuvang chuan heng ruihhlo te avanga thu leh hla ropui neih ai chuan harh fim ker kawr a thu leh hla neih a ropui zawk fe awm e. Chu chu Mizo te pawhin kan entawn tur zawk a ni ngei ang. Rockstar te kha khawvel a khawvel chen tu ber an ni an ti thin. A chhan chu zu, pawisa, ruihhlo leh nula kha duh tawkin an hmu thei a. Khawvel thilah chuan a bak awm thei chuang lo. Amaherawhchu milar tak takin an thih phah a. An ropui tur angin an ropui loh phah a, vawiin thlenga ngel nghet taka rock star leh rock band hlawm te chu ruihhlo laka inthiar fihlim an ni tlangpui. Hetiang a nih vang hian kan ramah rock band hrim hrim hnual suatna a nasa hle a, zu leh ruihhlo nena inzawmna thuk tak nei a nih vangin a awm lo hran lo e. Amaherawhchu vawiina kan rock band neih te Mizorama kan neih te chu zu leh ruihhlo chu sawi loh, zuk leh hmuam tak ngial pawh ti lo te tlangpuiin an ni deuh zel tawh a ni. Chuvang chuan Syd Barrett album The Madcap Laughs tih kawma Iggy thlalak lo awm dan chanchin insawi daih teh ang. Kum sangkhat zakua samruk chhoa rockstar ho thlalatu lar ber Mick Rock-a chuan Syd Barrett-a khan a solo album hmasa ber kawma mi tur thla la turin fa vang lai khan min ngen a, khatih lai khan nula hmeltha zet mai Iggy the Eskimo nen an cheng dun a. Iggy thla ka laksak lai khan an inkungkaihna danglam tak ka hmu a ni, tiin a sawi a ni. Kan hmuh ang hian Madcap album kawm hnung lamah hian Sita chu pindan chhuatah mumang leh suang tuahna khawvel a awm laiin a hnungah thlarau zalen Iggy chu saruakin a lo lang heu mai a nih hi. Thla la tura ka va kal chu Iggy hian saruakin kawng min lo hawn a, Sita chu a lo la mu a. Hawihhawm thilah Iggy chuan kawr hak a tum a, Sita'n kawr hak ngai a tih loh avangin a ha ta lo, tiin thla latu Mick Rock-a chuan a sawi nghe nghe a ni. Iggy hian British model lar tak mai thian tha em em Jennifer Spear a nei a, Iggy leh Syd Barrett-a a inngaihzawn hma Syd Barrett-a bialnu a ni nghe nghe. Jenny hian Syd-a chenna Wetherby Mansion-ah hruaiin a inhmelhriat tir a, kum 45 a kal ta daih kha a ni tawh a, ka hrechiang tawh lo na a. Kan va thlen khan electric heater tlawn khat chi chauh kha a awm a, vawt ka tih avangin min ai tir nghe nghe. Kar khat ka cheng ve a, ka awm lai khan Sita album kawma chuang turin Mick Rock-a khan ka thla kha a la a. A hnuah thla la tura a lo kal leh chuan ka lo awm tawh loh avangin a lungawi loh thu min hrilh tiin Iggy hian amah an interview na a sawi chhuak nghe nghe a ni. Heng hun laia hippies chet dan hi a hrethiam ve lo te tan chuan maksak tih leh dangdai tih loh thei a ni lo. Hmangaihna leh remna tih hi an thupui a ni tawp mai a. Inngaizawng te pawhin anmahni chauh inngaihzawn kha rilru zim thlak an ti a. An thiante bialnu leh bialpa te nena mut dun zawk zawk te kha an tih thin dan a ni. Remna duh an nih avangin sipai silai kuah pangpar an han thiat mauh mai bawk a, sipai te pawhin tha te tein an lo dawh ve mai bawk thin. Iggy kha hmun tin hmun tangah mi chi hrang hrang bulah a khawsa a, lungkham em em a neih ka ring hran lo. Sita chhuahsan hma leh hnu han tih te hi awmze nei a ni vak lo. Thlarau zalen kha kan ni vek a, kan tawn apiang kha kan chenpui mai a, kan chenpui te awm awm angin kan awm a ni mai. Chenna nghet tih vel leh kawppui nghet tih vel ang kha kan rilru a lang phak ngai reng reng lo a ni, tiin Margarita Berkeley-in an chanchin a sawi nghe nghe a ni. Khatih lai khan Sita kha mi ngaihsan leh star rawn luai luai a nih pawh ka hre lo. Pink Floyd member te kha chu ka hre vek a, an zai pawh Crystal Palace ah khan ka ngaithla ve fo thin. An hla te erawh kha chu ka tuipui ve lem lo thung. Lam nuam ti mi ka nih avangin an music kha ka lam rem thiam lo. Sitan Madcap album a mi tur hla zir tlauh tlauh lai te khan EMI a record tir tlak a ka ngaih leh ngaih loh te min zawt ve fo mai tiin Laldawng-Liani hian a sawi nghe nghe a ni. Kum 21 chauh ni chunga thil tawn hi a ropui kan ti dawn nge nia hriatthiam a har hle. Entertainment khawvel ang zawnga sawi chuan thil tawn ropui tak chu ni ngei ang le. Khawvel in an ngaihsan an ngaihzawn rawn thiau mai Laldawng-Lian in an kawp thei hi dah hniam theih a ni lo. Iggy hi a awm mai mai bik lo a, hna thawk ve thin. A hnathawhna hmasa ber chu Granny Taxi Trip dawrah shop assistant hna a ni a. Chu dawr chu Kings Road, Chelsea, London khawpuia awm a ni. A tirah chuan he dawr hi hippies ho fuankhawmna thawmhnaw mak leh dangdai tak tak zawrhna hmun a ni a. A hnu zelah chuan kawr style danglam tak tak leh fashion designer tha tak tak te an chher chhuahna hmun a nih vangin London khawpuia dawr lar a ni pha a ni. Granny Takes a Trip dawr leh Orchid Ballroom kha Iggy address chu ni tawp mai a. He dawra thawh lai hian London khawpuia model lar tak tak leh musician leh artist lar te a hmelhriat a, USA lama zaithiam leh rock band te pawh a tawn phah a ni. Midang hnena sawi duh ngai loh sawi tir teuh theitu British journalist Mark Blake-a hi journalist ropui tih loh theih awm lo ve. Laldawngliani chuan, Ka hming tak chu Evelyn a ni a, kan naupan laiin kan thenawm naupang pakhatin ka hming hi lam thiam lo a, Iggy tiin min ko mai thin a, tunah chuan mi zawng zawngin Iggy tiin min koh phah ta a nih hi. New Musical Express thlalatuin ka thla lak mawlh mawlh laina hnenah fiamthuin ka nickname chu Eskimo ka ti a, fiamthu a ni tih hre chungin a hmang zui ta a ni. Tuipui ka hmasei lian ka ni a, art school-ah ka kal a, kei chu thil nih phung pangngai ringawt thi ning mai chi ka ni. Thil pangngai atanga danglam hret duh mi ka ni a. Kan khua Brighton-ah chuan mi danglam nih ka tum thin. Rock band lar The Who te kha an indin chhoh lai tawhin ka hre hlawm a. Soul music hi ka duh em em a, The Righteous Brothers te hi ka duh asin. Lam hi ka ngaina a, The Cromwellian te, The Flamingo te, The Roaring Twenties te kha ka kal zinna ber club te chu an ni. Tia sawi hnuah Eric Clapton-a nena inkawm chhoh dan heti hian a sawi leh a. A tirah chuan Clapton ei tunge a nih ka hre mai lo. Cromwellian Club-ah kan intawng a, kan inkawm chho zel kha Lionel Bart-a nen min inhmelhriat tir a, Brian Epstein-a inah party-ah min hruai ta zel a ni, a ti. Laldawnglian hi party-na lam intheh thil ral satliah mai mai ni bik lo a. Film star a ni a, film pawh chang ve nual a ni. A film chan na hmasa ber chu In Gear tih a ni a, chu chu kum sangha zakua samruk pasarih ah tih chhuah a ni. Kum 2008 khan Iggy the Eskimo Girl tih documentary film siam a ni nghe nghe. Kum 1967 April thla khan Alexandra Palace ah darkar 14 chhung zet mai Mitin chitin hnam tin tih mai tur an fuan khawm a, chu hmunah chuan rock band lar leh zaithiam lar dang ten chawhnu her atawin zan khuain a tuk khawfing chah thlengin zai leh lam kut pui an hmang a ni. Igin a la hriat reng a sawi chu khami zan khan kan tlai var chiang hle a, var tianah Pink Floyd chuan min dawi mu riai riai thei hlan sa a ti. Sita kha lar khel chi a ni lo a, mi bawr huai huai te kha a ngaina lo. Mi bawr huai huai te kha a ngaina lo. Zan khat chu Margaret Street a The Speakeasy Club a kan kal tumin Sita peih lo chung kan hruai lui a, zan a rei tawh em avangin mi pawh an tam lem lo hle. Kum hnih kal ta lama Pink Floyd hla lo tih chhuah hit tak mai See Emily Play tih hla kha mi pakhatin a ngen avangin DJ khan a han zai tir a, kan pahniha lamna turin lam tual chuan ti awl a, lam dun tir min tum a ni. Kei chu lam tualah chuan ka chhuak a, ka lam mai a, sita erawh chu tlan chhuak ta daih a, mi thlir thup ni te kha duh mang hauh hleinem. Tin, Sid Barrett-a kha min ngaitlawm leh lar khel chi a nih loh zia a sawi nghe nghe. Kum sangha zakua samruk pakua March thla khan Sid-a chuan Abbey Road-a Madcap album kha a record a, mahse khawsak kha a buai deuh a. Roger Waters leh David Gilmour te khan an rawn buaipui nghe nghe. Tlai khat Sid-a chhuak tur chu zui ka tum a. Mahse in awm turin min ti lui tlat a, hmeichhe dang hmu tur nia ka ngaih tlat avangin ka thik deuh hle a. Sita chhuah hnu chuan Sita in luahpui Dagia chuan min chei danglam a, Gilmore-a hnenah min lenpui a. Chuta Sita ka va hmu chu ka thinrim thut a, Khawnge i bialnu chu a awm? tiin ka an khum a, min chhang lo. David Gilmour nen record an thun thar chungchang vel an sawi dun a lo ni a. Sita leh Dave nen chuan kan chhuak ta a, kan chhuah pahin record player pin vuahna chu ka va nek a, Sita record play mek chu a intai ring ta vak a, eng album nge anih pawh ka hre lo, an album thar ber a ni tih chauh ka hria, chuta tang chuan Sita'n min hnawt chhuak ta a ni, tiin Laldawngliani hian Sid Barrett-a nen a inthen dan a sawi zui nghe nghe. Sid Barrett-a hnen atanga chhuah hnu hian London khawpui chuan Iggy chanchin hi an hre zui hlei thei ta lo a. Chelsea-ah pasal hausa deuh mai nei an ti a, fa erawh an nei lo a ni awm e. Awle, khati chin zawng kha ni leh phawt mai sela, remchangah Iggy chanchin ngaihnawm tak tak dang kan la rawn sawi leh zel ang. Kan channel min lo ngaihhlut sak ve tute zawng zawng chungah kan lawm tak zet zet a, lawmthu kan sawi a, duhsakna sang ber kan hlan a che u.